Le, kan hruaitu pain tui hah te tan tui awm dawn a tih chu tui kan lo zawng dawn a ni. Hei vawiinah hian Programme Committee ten fellowship hmasa takah kuminah thusawi turin min biak. Eng thu nge sawi turin min duang aw tih hi ka ngaihtuah nasa lutuk a nih chu. Tichuan a zawt lovin keimah awm hi ka sawi ang a, chu chu an pawm tho ang tih kha ka thutlukna a ni ta a. Enge ni a thupui tura kha chu a rawn awm a nih chu mahse inah hian ka buai lutuk a chhungpui nu ka ni vang khan ka duang hian ka in en hma thei lo a, chu laiah pawh chu kan sawi lang ve hrim hrim duh a, mi tam tak chuan in lo hriat thiam mai kha ka ring a. Mawm le TKP member rawn kal sawng sawng te in zavaiin Isua Krista hmingin chibai kan buk ve hrim hrim duh cheu a, vawiinah hian I a hmasa ber a ni bawk a, fellowship hmasa ber a ni bawk a. Kuminah TKP kan over a, kan chhuak dawn a, kan awm rei lutuk tawh dawn lo va, chutiang ang huna thusawi tura min an sawm pawh hi ka lawm em em a ni chu. I nakumah te chuan min la telh ve duh ni te chuan min la telh ve a, min telh tawh loh phei chuan I engmah sawi thei kha kan nei tawh lo nih chu kan tel thei tawh lo hrim hrim a, chuvang chuan hetiang ang hun min an chantir hi ka lawm em em a nih chu. Chuan quiz kha an thei dawn lo maw? Ngaw ti nge le an thei lo a va mui awm em pawh. Quiz hi darkar chan ve vel an ti thin tlangpui ta tawh. Keimah kha minute sawm min pe a quiz an thei dawn lo chuan minute sawmli ka nei tihna a ni vawiinah hian. Ka sawi ngheng anga quiz a ngaih lo ngai anga khur deuh in lo ngaithla ang. I minute sawm chauh kha ka sawi dawn lo, quiz an theih loh avangin ka inpawt fan ve dawn a, i thawnthu te pawh kan ngaithla ang. Le, i vawinia sawi tura ngaihtuah man chu hrui thum hrual, hrui thum hrual chu a chat mai mai si lo va, hrui thum hrual chu a chat lawk lawk ngai lo va tia kha Tirhkohte thiltih hung li chang sawm pahniha khan kan hmu a nih chu. Lehkha ka dawn a, enge ka sawi ang tih ka rilru a, ka ngaihtuah a rawn lang a chu. Doctor Hrikiman a lehkhabu rawn ziah chhuah a hnuhnung berah khan zawhna leh chhanna siama hmeichhiain a ngaihzawng pa nen an inthen a rilru hahna a va zawh a chhanna hrui thum hrual a rawn sawi lo ka rilru ah awm a nih chu tlat mai na. Mahse, ka sawi ang khan ka duh ang hian ka in sawi tha lo hi ka ti lutuk a vawiin chu maw? Hre ngaihnawm in ti viau tho ang. I hun ka duh angin ka nei lo va, a pawi ka ti khawp mai a. Ka duh hnusamah chuan a Bible thu a hma lam leh a hnung lam zawng zawng hi sawi ka chak a nih chu. Enge hrui thum hrual chu a chat lawk lawk ngai a rawn tihna chhan lai te a ni maw? I thuhriltu hi ngawr kan sawi lo, thuhriltu hi Lal Solomona zuiah kan ti ngawt a, a lo ni reng reng lo a maw hei hi. I hmanah pawh khan ka rilruah hian a awm thin a, mahse Lal Solomona behchhan an ziah chu ni, lehkha thiam tak nge philosopher ziah tih hi khawvel Bible zirmi tena an chhui nasat em em le, a ziaktu hi hre lo ni chu. Chu chuan a rawn ziak chhuak ta helaiah hian a hetah pakhat awm a rawn sawi a, a dawtah pahnih, a tawpah hrui thumin a rawn hlawm ta nih chu helai khawi chu maw? Chu chu ni hei i enge ni a chiang deuh a ka hriat chu umm Mizo te hian hrui chu eng atan nge kan hman thin? Mizo chuan hrui chu thil ṭawn nan kan hmang thin tawh lo chuan A kan han siam danglam a, hnamah te kan hmang thin. A chiang tu lo chutah chutah chuan hrui thum leh hrui khat kha hrui khat chauh a thil kan tawn chuan kan tang deuh hlek a, a ri thawt thawt a, a chat daih. Hrui nia kan han belh bawm chuan kan tawn a, tlemin a fei deuh. A kal zel a, mahse rei tak a daih lo, a chat leh. Pathumin ti hian kan han belh awm ta a, kan han phiar ta a, hmeichhe sam phiar ang deuh pawn lo ni ta a si lai. Hnam te pawh a ni hi maw? Chutiang anga thil kan tlawn leh kan phurh kan kaih chuan a nghet tawh thin ro kan ring zo thin. Chuta tang chuan vawiina ka sawi tur hrui thum hrual hi a chiang em em mai ni chu. Esopa thawnthu kan ngaithla lawk ang. Hei hi i nia naupang te bulah pawh hmanah chuan ka sawi tawh a mahse heti lo zawngin ka sawi a. Esopa thawnthu ah chuan pa pakhat hausa a awm a ni. A thi dawn a, a dam lo va, a fate kha an eng nge ni an that chhe sia ti teh ang, an inngeih lo bawk sia. Engtin nge ka tiang aw ka thihsan dawn sia tih ni chu a fate kha a rilruin a natna kha an la tawh sia ti dawn a, tah chuan a ko khawm ta ni chu a ko khawm a lo kal khawm teh u tia an rawn kal khawm a 12 an nih chu fate kha maw an inngei lo e an rawn kal lamah pawh khan a then chu rawn intibuai phei ni chu an kal engtia a pa hnena rawn kal lo emaw tah pawh khan tichuan a hrilh ta ti hian A nih leh hmawlh pe a pe ta ni. Hmawlh a pe a, pakhat theuhin a pe ta a ti hian a pe dan dan a. An nu kha bulah awm tir a, nu i va sem rawh le, va sem pe dan dan a. Han ul tliak deuh leh tunah khan ul ru leh tih an ul a, a tliak vek a awlsam lutuk. Tichuan, a nih leh a ti a dang khan pe leh ta teh, an pe leh teh nui tia a pe leh ta ni chu. A vai chuan a ṭawn khawm tir ta ti hian chu hmawlh chu a ulh tir ta ni chu awlsam deuh pakhat an ulh piah kha an ulh piak thei ta mai lo. A zirtir kha a sawi ta. In ṭan ho tlat a, in inhlawm khawm tlat a, inngeih taka in awm chuan heti ang hi in ni ang. Nangmahni theuha in hran chuan inthiak awl ang. He ramah hian dingkaw chhuahna a awm lo, in tan hian in dinhmun ka en hian a ti a nih chu. Vawiina kan zir lai, an intel khawm tlat a, an inhlawm khawm tlat a, an tliak thei lo. An ulh vak pawn a tliak thei lo. Nichina Pu Hrekiman a tih a sawi a rawn ziah chhuah kha kan sawi lawk ang e aw. A hmeichhe hming pawh kha a rawn ziak Aizawl mi daih nia. Ka pu, ngaihzawng ka nei ve a, ka duh em em a, ka hmangaih em em a. Kum 21 ka ni. Mahse, sipai ah kal a, a rawn haw a, a rawn haw hian a danglam ta em em a. Kan inthen ta a ni, kan inhau a, a tawi zawin ka ti mai a, ka sawi rei lutuk dawn. Kan inthen a, engtin nge ka ti ang le, ka rilru hi a hah lutuk, in awh hlum ka duh. Tunah hi chuan thih ka chak. Ka hmangaih ber hian min hmangaih lo, engtin nge ka ti ang le? tihna tih kha va zawt tan chu Pu Hrekima nen a Hrekima chhanna chuan, Doctor Hrekima chhanna chuan, Pathian i nei tawh em? Mahse chhanna kan hmu tawh lo maw? A hmasa berah, Pathian i nei tawh em? I bialpa chuan Pathian a nei em? In inkarah Lal Isua awm em? A zawhna pathum kha ziak tlat tlat thla diak diak a nih chu. Ka ngaihtuahna i ti thui lutuk, Pathian i nei tawh em? I bialpa chuan Pathian a nei em? In inkarah Pathian a awm em? An pahnih chauhin an inngaizawng a tirh u. An karah Isua khan dah lo va, chuvang chu lawm a chah hma. Pu Hrekiman a sawiah chuan, In pahnih bakah khan Lal Isua, in pathum khan hrui thum khan hrual chhin teh u, a chat tawh lo vang a ti. Nangmah leh Lal Isua inkar a that a, i bialpa leh Lal Isua inkar a that a, in inkara Lal Isua i dah chuan a chat tawh lo vang. Eng ang pawn in ti thinrim ula, eng ang pawn in hau ula, in chat tawh lovang. A chhan chu maw, Lal Isua in inkara a awm tlat tawh. Tunah hian ngaihzawng kan nei pawh a ni maithei, kan nei lo pawh a ni maithei. Ka ngaihtuah zelnah phei chuan nupa inkarah pawh lo pawimawh lutuk. Kan nupa inkarah hian Lal Isua a tel loh chuan maw inhauhna tur a tam zia chu maw? Ni khatah hian inhau reng dawn pawh ni ila, Lal Isua tel loh chuan a awm reng. Mahse, hrui thumin han hrual deuh Lal Isua nen in inhauhna tur zawng zawng hi maw a ching fel vek ang. Chu chu ni vawiina kan thusawi pawimawh em em hrui thum hrual ka tih chu Lal Isua Pathian a tel vena kha ni pawimawh chu. Keimahni leh Lal Isua inkar hi a pawimawh ber. Lal Isua nen kan inkar a that chuan TKP tan, Krista leh Kohhran tan automatic in kan thawk ang. Ngei ngei chu chu huai takin ka sawi ngam. Mahse Lal Isua nen in inkar a that loh chuan maw TKP tan a hnatlan hi a hrehawm ngawih ngawih sin. TKP tan ringawt a kan thawh vak vak chuan kan chau a, Lal Isua tan a tel loh chuan a chak tho chu pawh chu hrui thum a la ni lo chu tiraw u. TKP nangmah Lal Isua. Mahse Lal Isua nen kan inkar a that a, kan chauh pawhin chu Lal Isua chuan min phuar tlat a, TKP ah chau chung chungin kan tel a kan inham tlang a, a tawpah chuan kan hmar chhuak leh thin. Hrui thum hrual chu pawimawh teh rawh u. Indopui pahnihna lai khan Germany leh Italy kha an hrang tlang a ni chu. Europe ah hma an la a. Khatan tum ber chu khawvel ah hian intluk tlanna awm se la, ram hrang hrang te intluk tlang ila, inngeih tak hian awm dun ila tih kha an dun Germany leh Italy khan. Chutah chuan Japan Prime Minister pawimawh em em mai ropui bawk si Fumimaro Kanoi an rawn zuang lut ve ni chu an pawlah chuan pathumna ni turin pathum a inkawp tur chuan indopui pahnih lai khan chutah a thusawi chu ropui ania kha Prime Minister in a sawi kha maw? Kan tha kan rawn thawh dawk danah hian kan beiseina leh kan duh chu a hrilhfiah dawn. Thawh tamah thawh tam luat a awm lo vang. Kan mipuite hi chakna an neih chhung chu an rawn tel ang a. He thilah hian chakna kan chan hma chu he pawl tan hian an tang ral raih ang tiin Japan Prime Minister khan a rawn sawi chu an tel duhna chhan a rawn sawi a khan. Vawiinah hian Krista leh Kohhran tan he GKP tan hian kan tha kan thawh dan hi tha kan ti tawk lo, kan fai khan an inzawt thin ang u. Kei pawh niminah Natlang hmasa berah kuminah ka tel thei lo a, ka rilru hi nuam lo ni leng zauh. Mahse inah ka awm a ngai si a, ka chhuahsan chuan a buai dawn si a. Ka la inthiam leh tal a ni, min min leh ah tal khan a hmunah te kan zuk kal a, thil tih dan hrang hrang te kan zuk rel alawm tih te kha ka la inthiam a ni chu. Ka in atang khan, kan in atang khan in hnathawk ri kha a hriat theih vek a ni chu. A chunga i in che vel te kha ka rawn en thin cheu, ka dak ka dak, ka rawn kal thei si lo, ina ka awm kha a ngai si a. Ka rilru kha nangmahni khan a awm tho. Khawl a chhi an rawn tih leh phei kha chu ka zuk tlai thla nghal dawn nge ni ang aw ka ti a, mahse rei lo te ah thil dang ka tih laklawh lai ka tih ngei ngei kha a awm a, chumi zawh chuan a lo nung leh te kha a mak ka ti tuk a nih chu maw. He GKP tan hian kan tang ral raih dawn em? Vawiinah hian mahni theuh kan inzawm ai, kum bul kan tan a, kuminah hruaitu kan thlang a, keimahni thlan chhuah ngeiin min hruai a. Kan lo ngeih lo a maw? An thu kan awih duh lo ni pawn he GKP leh Krista tan hian kan tang ral raih dawn em vawiinah hian? Chu chu ka zawt duh cheu ni kan vai hian. Hei, mal tlat nun te kan sawi thin a nih chu, kan ngaithla thin. A pawimawh lutuk, kan mamawh. Ringtu nunah hian chu aia pawimawh chu a vang. Mal tlatna hunah hian Lal Isua nen kan inkar te hi pawimawh thin tur. Mahse, vawiin chu chu lam chu sawi ka tum a ni lo. Ringtute hi mahnia kan tar hran lo va, a huhoa kan awm hian kan chak zawk. TKP hi a pawn anga a huho a kan awm hian kan chak zawk vawiinah hian chu chu sawi ka duh. A mal te te hian awm ila engtin nge kal thei ang? Tiro, a huho hna kan thawh khan alawm kan lo chak. Niminah khan slab chung kha mal te tein a hran theuhin thawk ta ila engtia kan tih zawng tur u. Mahse u ho kan han tang rual kan inchhawk a chau a a hah lo ti khan kan han inban leh kual a, chi hrang hrang kan tih tur kha kan han thawk liam liam a, mahse kan zo mai lo. Kan rawngbawlna turin Pathianin khami vang khan pawisa min hlawh tir dawn. Chu chu kan rawngbawlna a pawimawh em em a ni. Chu chu ni vawiina ka sawi duh chu, kum lo kal turah hian, kal leh zel turah hian a pawimawh hle in ka hria a, ka sawi duh ni. Pathian hian kan vun rawng in ang thlap thlap hian min siam lo, kei pawh ka vun rawng chu dang vek lo. Mami lo nui nasa. Mami nen hian thla la dun ta ila kan in ang viau lo mai thei. La nu Mami nen vawi khat chu helai thla kan la dun a, kan in ang lo zan a ni leh nghal a maw. Rit tluak lo nui chu mak em mai. A kan han ti lawk a nih kha. Kan hmel tha tih zawng te hi Pathian hian in ang thlap thlap takin duang sela chuan maw huai thlak viau ang. Muani hmeltha ka lo ti em em ta, midang khan an tih luih luih chu kan inchuh luih luih dawn tih nan a ni. Ngaihna awm lo hle. Kan hmeltha in tih zawng kha a dang ta, a pawi chu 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 lawm i chutiang chuan Pathianin a in ang vek turin min siam lo nih chu. Kan duh dan te hi a in ang thlap thlap dawn lo. Thalai anga rawn kan bawl ho nak pawh hian i duh dan leh ka duh dan a dang a, hruaitu duh dan pawh a dang a, hruaitu zingah pawh an duh dan hrang hrang a awm ang. Chutiang tur chuan lawm Pathianin min siam. Mahse, kan tum ram leh a tana kan rawngbawlna erawh chu inthurual taka kan kal a duh Pathian hian. Kan duh dan hrang mah sela, kan rawngbawlna leh atana kan thawh hi chu inthurual taka awmtir min duh. Ringtu tam zawk hi chuan thalai pawh kan ni maithei. Kan mimal nun chauh hi kan ngaihtuah thin, kan buaipui thin. Hmeichhia pawh hian chutiang chu sawi dawnin a sawi tur ka hre teuh cheu. Mipa pawh mahni nun chauh ngaihtuah, mahni tan chauh a thawk kan awm teuh. Vawiin ami te chu kan ni lo mai thei. Rawn kal khawm te chu kan ni lo mai thei. Pathian pawh hi kan mimal nuna harsatna min chinfel saktu chumi tan chauh chuan a then chuan kan duh thin tur a awm. Midang hi kan keimahni hian a lang lo reng em. Chu chu kan duh tawk a, chu chu thlarau em em hian kan hria tur a awm. Keimahni leh i Pathian kha kan mimal nun te kha a fel chuan a tha kan tia kan lawm em em thin. Mahse vawiinah hian hei inzawt thin teh aw. Keimahni mamawhin kan rilru a luah hneh hle lai hian Pathian hian enge mamawh ve leh tih hi han inzawt chhin rawh u. Mahni tan chaw nun tur a mi kan ni. Mahni mamawh chauh buaipuia kan hun kan hman lai hian Pathian hian enge a buaipuia a ve ning le? Kan chhut thin ang chu chu. Hnatlang a lo awm a, i hna pawimawh chauh i ngaihtuah chuan tunge kha hnatlang kha thawk ang? TKP activities ah kal a lo ngai a, i thiannu nena i thil tih tur kha i ngaih pawimawh zawk chuan tunge TKP fellowship na kal ang? Vawiinah hian a kal tha thin te kan rawn kal a, mahse sawi tho ngai ta lo infuih nan a tha tho tho, kan tan lo ni lo pawh ni se la. Chu chu vawiinah hian ka sawi dun na chu he GKP dinhmun siam tha tur hian mi pakhat emaw kan hruaitute chauh emaw an tawk lo, kan vai a kan tan rual ngai. Kuminah hian kan plan te tih loh tihna lo awm theih nan chuan kan vai kan tan rual a ngai sin. A pawimawh lutuk. A tawp nan minute 10 hmang ta maw? Tawp nan Pu Lalnunpuia hla phuah a thar kha sawi lawk ka duh. A a hla ho an rawn release a, a hmasa ber a chuang khan Pu Nunpuia khan 2023 kum tawp lamah, 2024 kum tawp lamah khan. Pathian nen kan inpawl a, ka tawngtai a ni. Tah chuan Pathian hian kum 2025 la awm turah hian min hmang tawh lovang tih ka hlau lutuk a ti. Chap zawih zawih Pathian hian a ka tawngtai tih ka ti rawh u, la rawn pawh chhuak ta a ni. Sit awmin tlak lo mah ila, keimah a a tha ber lan che ka nuam. Ka lungkham ber chu i ni Lalpa, i bawi pakhat ni turin min siam ber a tiin chang khat na rawn sawi. Tunge king inti vawiinah hian kan awm lo tumah, tunge tha inti tumah kan awm lo. Pathian hnenah a tha ber lan kan duh thin ber u. Pathian hi kan lungkham ber a ni thin em? Vawiinah hian Lalpa i bawi ni turin min siam ve rawh kan ti thin em? Han inzawt teh ang u. Kan nun hi a lo pawlhlawh a, a lo kal thui viau a maw? Mi hriat loh hian kan lo dik lo viau pawh a lo ni emaw? Chang hnihna chuan Rahabi hlawh chi zuar i ei lo tiraw? Zabeza pawh ramri i zohsak kha min hmanna awm tawk chu i hria a, he taksa hi i rawngbâwl nan min hmang ve rawh ti ei la pawh tu hian mi ṭawp, mi tling lo. Pathian in a iai loh zia tain a rawn sawi a, Zabeza pawh ramri zauhsak, Lalpa, keimah hi thiam lo mah ila, tling lo mah ila, min hmanna tur hi chu i hre lutuk. I hnena ka inpek phawt chuan he taksa hi i tan ka hlan e tih ang u, vawiinah hian kumin lo kal turah hian thalaiah theih tawpa i rawn ka bawl theih nan Lalpa, he taksa hi i tan ka hlan e tih ang u. Pathian in hmanna tur che hre lutuk, Pathian in chawisan che chak lutuk. A pawimawh chu chu kan rawngbawlna hian a huho a kan rawngbâwl ho na hian tur u. Chang thumna chuan ka ngaihsan ber ka ngaihhlut ber i ni, i chanchin hi ka tuipui ve si a, min khawngaih la i chhiah ruah min siam ve rawh, ka thinlung hian a chak ve em a ni. A rei dawn tlat. A hnunung berah chuan saltang mek an tam tanpui ngai rum ri nen an tan rah tam tak chhuah ka nuam ve e. I khawngaihna hian min hneh em a, sawi lo atan chuan ka vupui ve em a ni, tiin a rawn khar ta a. Thalai ram kan rawngbâwl ho-nah pawh hian saltang chhan chhuah tur an tam lutuk. Natlang kan tih ringawt te, activities, helaia fellowship kan tih ringawt te, inkhawm kan tih ringawt hi ni lo. Saltang kan saltang puite chhan chhuah tur an tam kuminah hian amah ngaihsak miah lo hun hmang thin sualin a tihbuai te, ruihhlo in a tihbuai tam tak an awm a nih chu. Chung ho chhan chhuak tur chuan he hla phuahtu pawh hian an tan rah tam tak chhuah a nuam ve e. He GKP an lo tel theihna tur hian rah chhuah kan chak ve em vawiinah hian tur u i chak ang u. Chutiang tur chuan kan thinlung pawh i siam ang u. Pathian khawngaihna hi a nasa a, min hmangaihna hi a nasa em a. Chuvang chuan kuminah hian theih tawpin a tang kan theihna kan kan lantir ve theihna turin he GKP tan, Isua tan kan theihna i hlan zel ang u tiin vawiinah hian kan insawm a ni. Umm, khati zawng kha a ni e, Lalpan hman i sawmsak rawh se.